MSME hnuaia scheme pawimawh tak PM Vishwakarma hnuaia puan tah leh carpentry batch engemaw zat chu hlawhtling taka kalpui chho mek a ni a. ST leh SC chhungkua a thalai ten thiamna leh theihna hmanga anmahni ngeia eizawnna ngial nghet an neih theihna tura sorkarin kawng a sial sakna a ni a. Training pek te, sum leh pai lama puih te, an thil siam hralhna tur zawn sak te leh an khawsak dinhmun tih hmasawn sak te chu a tum ber a ni. Kei hi Doctor Jonathan Lalnunsiama, Government Serchhip College a Department of Physics a Assistant Professor ka nia. Hei vawiinah video coverage te min lo neih sak a, kan lawm hle a. Kan college hian hemi academic bakah hian skill development ah hian hma nasa takin kan la a. Faculty erawh chu ka indaih lo na chung hian theihtawp kan chhuah a, naupang hi BA, BSc an chhuah hian tih tur hi an nei dawn lo tih hi kan hria, sawrkar han hmu vek dawn lo. Chumi chhanhimna na tan chuan Government Serchhip College hian tunah hian Carpentry PMVC Vishwakarma hnuaiah batch lina kan kalpui leh mek a, naktuk kan zo dawn a, tunah hian candidate hi 51 fourth batch ah hian a rawn kal a, a vai hian mi 98 velin an zo tawh a basic course ah hi, advance course te pawh hi lawm tura beisei a ni a. Chuan kan course kalpui dana hi tuna mistiri rawn training te hi skill nei sa tawh, thiam tawh kan hriat thei dan tur chuan bak tawng ho te an ni chu kan power house hei an ni a, marketing te ih loan lak dan te hei bank manager te pawh hi kan ko thin a, kan lawm khawp mai a tlawm ngaiin tihian a rawn kal hram hram thin a. I an chungah pawh lawmthu ka rawn sawi na ni nghal bawk se hran pan lawmthu sawi te hi har a, i loan lak dan te, inpui dan zawng zawng te an lo sawi a, tin DPR te hi awlsam thei ang bera han siam dan te kan inzirtir bawk a, i chuan financial literate tih te kan tia, first aid te kan tia, chuan a tawpah hian practical in kan khar ta thin a, he practical kan kharna hi kan hlawkpui khawp a. College pawh hian leh helaia ih kan chheh vela eh tawngmawi lo ni lo se tlem a harsa ve deuh te an lo awm a, heng te hi ih anmahni in in te an lo sa zo thei lo te pawh tih kan lo hria a, tihian kan mistiri helai training te hian zuk lut a an inah te eh tukverh frame te tul tul ang te hi ah nileng thak thak hian an zuk thawh sak ve thin ni, heng hi eh helaiah pawh kan best practice ve tak tak a ni a. Chuan college tan pawh hian boys hostel ah te girls hostel ah te mamawh an lo ngah a, wardrobe tih te ah khum i lo fahran. Heng te pawh hi he kan training atang hian a hmanraw man tur kan lei a keini college lamin ti hian practical atan min siam sak zel a, class atan min siam sak zel a, ih he training hi kan chhawr tangkai khawp mai a. Chuan tunah hian training ho hian training zawh hian ih certificate te kan en pe leh dawn a, loan te pawh an la thei tur angin eh ministry lampang chuan ih tikhan thuchhuah te an rawn siam a, bank te nen pawh indawr zelin amaherawh chuti tak tak ih tum lo tan chuan loan te hi va lak ve ngawt chi ni lo a, hei ka inhrilh nasa khawp a, bank tan pawh lu haithlak dawn a, chuvang chuan a ti duh tak tak tan chuan ih he scheme hi eh a tha em em mai a, nakinah an hmakhua tur te an fa te an tu te thla thleng pawhin a skill an lo kan in pek chhawn theih zel thil a nih avang hian eh tunah pawh hian Ministry of eh Micro Small and Medium Enterprise chungah pawh hian lawmthu kan sawi a, tin ka sawi leh duh chu Government Serchhip College hi Changhni 18 atang khan Entrepreneurship Knowledge Cell kan nei tawh a ni. He Entrepreneurship Knowledge Cell hi kan tangkai pui a, chumi zara tuna theng te pawh hi rawn awm chho thei zel kan ti thei ang a, kan sawi sual lutuk lo ang a, a chhan chu kha Entrepreneurship ah khan kan lo tui tawh a, helaia college thawk te leh naupang te pawh kan lo tui sa tawh si a, tian scheme rawn kal te hi nuam ti takin tihian kan lo implement zung zung theih phah ta a ni. Hetah hian Government of Mizoram ih Planning Department hian bul min rawn tan sak a, chuan hma kan lakna zawng zawngah te awareness campaign kan neihna ah te leh hei kan college ah chuan zirtawp chawhnuah hian ih CCA kan tih co-curriculum activities kan ti a, hetah hian an tui zawng chi hrang hrang lumeh atanga wearing, personal development, skill development ang chi te leh hei computer lampangah excel han hman dan te, word han hman dan tur te kan faculty atangin tikhan kan inzirtir zel a, Ih sam cut thlengin hmeichhe sam cut te pawh te han zir zel a ni. Heng zawng zawnga hi Government Serchhip College best practice a ni a. Ih vawiinah hian ih ka rawn sawi tel duh chu naupang te hmakhua hi ih tuna keini zawk a rual u zawkina sul kan sut loh chuan lakinah hi min dem a hlawm a ni. Chuvang chuan a ti theitu leh hma la theitu kan nih chuan kan thalai te, kan nau te, kan tu leh fate tan hian ih alkina an hmakhua tur eizawnna ngel nghet an lo neih theihna tur hi theihtawp kan chhuah tlang theih chuan a lawmawm ngawt ang tih kha Zoram mipui zawng zawng hriatah ka rawn sawi dun ni e, ka lawm e. Aw, ka hming chu Hneh Vela a ni a, Chhuanthar tlang nuam atanga PM Vishwakarma hnuaia Carpentry training tura rawn kal ka ni. He scheme hi kan tangkai pui khawp mai a, hei sorkarin thil tha tak tak ruahmanna min rawn neihsak a, mirethei te tan thil lawmawm tak a ni. Chutah chuan kan training na hian a mistiri line mai bakah management sum lampang enkawl thlenga zirtirna kan neih min neihsak avangin he scheme PM Vishwakarma hi training te chuan kan hlawkpui hle a ni.